phone manga poisa tho chua theina thatak rami circle hi ilo hmel hriat ve to em dan ang taka poisa hlo theina gaming apps ani a za in a him games khel thiam takini phei chuan cheng vai bel che khat thleng i hlo theya poisa hlo zong khera i khel du lovani po in games nuam takani gaming apps dang anglo takin poisa khol sa lak chu aul sam em a sekan som chung lekin i bank account na aron lu thei he gaming apps install a registration iti atang ringot po in cheng sang ni theng bonus don theina chan sin ye I hun tha bo pet lo la description na link a hian lut la poisa hlot purin lo khel ve char mai ro le he video hi poisa in thapna ani awangin ris ilak ngam le ngam lo chu I thu ani e ai bi sang ziak tu hruaya siak eng hruaya harte ka hlawania ti in kamut na room kongkhar aron beng dota ka chaw bok nen ka har po chuan ka meng hlei theilo mit thip thu min ka tho chuak tuya kongka ka hon chuan sangte I chu lau mel tak hian a loading renga hruaya kamut na bulpon lama son mi an vei chena pardakar tanga ka bi la in ka mu thei box si lova nichin lok khan ka bi le a varanda topa son jam pardum ve khai na ding run mai ka hlaulu tuk wa en chinte aron ti triawa a hlaulu ta wangin a tra te po a chuak hle ti ka hre thiam ngal sangte engmani lowang a hlau lo ka va enange mi hringa ni le kan hau hrep don nia ti in kong kalam chu ka panzui ngala pon lama chuakin ka vakal kual vel po in tu ma ka mu velo kan thlang loka chuan go down hlui ni om tak a sam type in ramzet to a oma chulama chuan rangvari ni om tak hian thil rek chu a om reng ma se sazu thom velani karinga ka juk enjoy du talem lo sarkar department pakhata driver na ka thoka ka kalpui sangte hi ani na taka chuan ka pi turani ma se kan inzui na sa a kan in nelin kan in kom ngei bok nen ama hian ka pi tia ko du lo wangin sangte tin ka ko ve mai thin nula alani wangte po ani ma na khosang sanga kalkualin kan department na te kan enkual thina Mizoram chimlam IB pakhata thilmak tak kan ton tum hi sang ni som pathum kha ani tumdanga po kan kalfo to na ani a IBN call tu chokidar te nen po kan in hre tha hle to a ma kan ria thin po in thil hlau om lam engma kan tong ngai lo ma se zan ni kan ria chung khan thin thi in kan mumia lovani sangte I mi hring mu na varanda vel le IB pulvel kan en kual po a engma mu tura om si lo wangin ka lut le ngala sangte chuan hruaya room sana kamungam to lo karuma khumpahnia om tho siaron in son mai ro ati chuan ka hnial hre awangin ka in son taringot sangte chuan a hlau box si nen light off a phal lova mutto hnu chuan light ka off vek thina wangin a eng ut chuan ka mu hil thei thin lo sangte chuan a phone chu a khoi deuh renga atuk lama kan kalna tur konga chele don box si nen reilo te tal ka muthil lo chuan a hre om don lu tu ka wangin muthil tumin ka mai mi ching lui chara ma se ka mu hil thei de lo sangte I mut na khum jok hi tukver bula in hunga ni a ka mut na chu room le room in pindan na banglama a om ve bok chutia ka mai mi chin wang lai chuan tukver chu aron rita bur mai sangte chu tre tuar chungin a tho ngala keipo ka tho ka ngal ok ranglu tukin tukver lam chu ka pan ngala parda kewa pon lam ka en chuan tu ma ka mule chuang lo khatia kan mu kha thom dangwak om lova are thapa wangin mi hring local ni ta se a thom chu ka hrengei turani sangte chuan an ron vomaniang aron ti awang chuan lungemo an ron vom na man ruwa engemo a omani ringin kongka a ka chuak le a tukver zon chu varanda ni ngalin chuata chuan lungemo thil danga ron vom na man ruwa po chu engma om lo mi hring ni sela chuan an ron ti rik zo khan an tlan che ngal dona an tlan che thom po kan hrenge ngei bokang eng thom ma kan hriat lo wangin mi hring ani ka ring ta lo sangte chu ama po in om ngam to lova ka chua rual deuh tho khan min ron zui chuak ve ngal
meiche tan chuan a hlo om ve em bawk ani in chunga kan lut le don chi ati in ai bi thlang loka in ram to chu a chunga mi kalan om aniang ti tur hian aron ri rop ropa ai bi varanda lai chuan ati eng phaveka chuti chung chuan engma ka hmu chuang si lo ruai a hrang aniang a ka hlau e mai chukidar te ko mai la sangte chuan ati a an omna hlasia zanarei to bok nen ti boilo kha tha zokang lut photila kan in mut thleng don nia chuan tukvera tang son ka chang pa theyanga ka ti chuan sangte I po chuan min hnial hran lo ti chuan kan lu hnu chuan kan mut na te chu kan in thleng ta a tukver parda chu tlem te ti kawin ka en tarenga dar kar chan ve don ka en hnu po chuan eng thil dang lam ma hmu tura om lo wangin ka mut san le ta ani chutia kan mu le chu ka chaw ve deuh bok nen ka lo mu hil le ngal deuh maya thom beng cheng takin min ti har hlol mai sangte I po chu thovin ka khuma lo thleng le man der to ameng phel phang maya amut chuak bok si a hlawa wanga mu hil thangam bok si lo velani karing thom omna po chu a hma aka room lam kha ani ti ka hrengal maya thir khonri ka ang ema karuma khan sil almeira te a oma wangin chumiri chu ni tura ka ngai ka khuma chuan thu chuakin tunge ni eng wangin nge min ron ti buai reng ti in ka au thot thota thirin khongri ni om tak chu ala re chuang lo kamut na buldo kan te a chuan apple vel nana kan man chem te a oma chu la in room le lam chu ka pan ta ngal dik tak chuan chau nen mut thil that thei bok si lo nen thinarim hlur to a mi hring ni ta se ka soi sana savia win ka ring room ka lu ma deuh chuan re dai ma se ka lut ta tho steel almira te chu alo in hong hi awa room tukver hi mi hring lu thei lo tura bar siam vek ani awangin mi hring an ni lo ti chu a chiang ta hle in ka hria sangte ingai that nan ti in ka in ro savela tu po ni ro ka hlau lo che thom beng chengi ron siam le chuani chak lo viawang eng huai po ni la ram huai po ni la thlasang po ni la ka hlau lo che nang aya thil ti thei pathian kan nei kan ti deuh that thata chutia boruak mai laka hanin ro sak vel chu kan nuya za lek zok mai chutia kan ti zo chuan room chu asan tumin ka in hera kongka asang te loading ka muthut chu ka phuzok mai min lo zui ti reng ka hrelo ka phuna salutuk chu ama po anuya za a lo mel devini oma I hlau ve thowani mo ti in anui vur mai lo thil mu thu thian phut zu ka ola lom ka hlau em wang po ani lo ka ti chuana oi mel vak lo kan mut na lampan chuan kan in zui chuak le ta a khuma chuan thu in atuk lama kan hna tur te soidunin konga chiat thei ma wangin kan ning dun khop mai sangte hian bialpa aneya zantin mut ma in anin bezia zinga po an tho ve le anin bele thin bok kan in nel ma wangin ka fiam zeu thin hemi zan po hian zan in chu inin mang tha hnuwa phone khoi rei le sia in pa ngai thalo ngotang ka ti a nia kan zin dun ngun sia enge mo chang chuana thik deuh thin che a thik tura kan han om lo thin nen ma se om ve tho mai nang tlangwal ilani boxia angai that thlak lo ve em bokalom ati a dik tak chuan a hmel che ran lova min ngai zong sela ka hnar viu lowang ma se ngai zong nei lai ani a chu mai ba ka kapi alani zui nen ka tan chuan asang ma in ka hria chutia enge mosoya kan ti hnu chuan dar thum pel hreta kan mu vele ta ani kamu hi lai chu kangal rek na lutu ka wang chuan ka har zoka ka ke chu ti chet kan tum chuan ka ti che thei tami alo kangal re ka chuan mu thei si lo hian a mer vaka ala berna em zui le ngal ka kele lam chuan ka tlo vaka ma se eng ma tlo fu tu rom chuang si lo second relo te nuwa ka ke po ka ti che vele theita kangal rek chu ana vunga a ma in hetiang har satna hi ka nei ngai lo wang le a nuwa po anat zui lo wangin keima taksa chiang lo wang ni lovin
mu thei si lovin min khoi nge ni in ka ria kan mut ma lok khan sangte ngai that nan in ro savelin ka chowvel kha ani si a kha kha ria in min ron khoi po ani ve mai thei sangte chu ka sir lo ka mu ma ni se buai pui nga ya ka omlo wangin ka kai tho du ta lo ka mut that le nu po chuan ka ke chu chungri la hian ana vung vunga ma se engtia hanti thei ani chuan lo wangin ka tuar ngot ngot mai sana ka ena darli alo pel hret to a kamu hil thei to lo nen sitting room lama chuakin cigarette ka wazu a mutha to lovin khowar ka ngak thleng ta lo lo chokidar te hian zinga thingpui min ron pe thina hemi jing po hian an nu jok ron kalin thingpui ron kenga sangte I ala tholo wangin veranda a thingpui no kengin kan ti ti a go down ruak lama khuan zanreya mi kal thinan omem kati chuan a ma khan an kal thina damdoi ti nan te po an mang thin tlem lai deuh phei kha chuan rin bial mak deuh hi alo om trewa then khat chuan setanic ho in thoina te po an ti ma se kan khuwa setanic an om po ka ring chi alo chuta tang chuan uime hi an duty thina dar som borvel thleng te an duty thin uime duty nu chuan zanreya po tu ma an kal ngai to lovaniang an sul nu po a om to ngai lo ngatinge zan ina ron kalan omami ti in min zot le ta o in chunga khuan lon an omemoni ari ruapa kazuk en la khan tu ma ka mu box si lova ka ti a zote emo uivel ani lo mo an lon vel mai mai aniang ati chuan ka soi thui du lo ani mai thei ka tiliam ve puat ringot helai compound vel hi mi in len na vel tan an hmang thina mi ka ti le chuan rol thar hok lak deuh chu sunday tlai te hi chuan an om ve thina ma se zan lama chuan an kal ngai om po ka hrelo mi khual kan nei don te po hian zan lama rei tak tak om chang kan nei fowa zana thilpoi mo ti le helai ron thleng turan ni lo chuan kalan om ngai po ka hrelo atile zan lama thom ron siam tu kha mi hringa ni ka ring lo ta tul mai chutia kan ti lai chuan sang te I aron thowa thingpui in pa chuan ka soi du lo ho zong chu aron soi ta vek kapi IB hi a hranga mi ti atangina tran phota a lauzia thu te a soi luam nuwa chokidar nu pui chuan sazu emo banglai tel thom vela niang sazu te po hi anin hlei tak chuan thom an siam na sa theiani o ati a ma se sangte nen chuan chu tiang thom mai ani lo ti chu kan hre chiang hle si tuk thuan chu hotela kan eya kan ei kham chuan kan hna en tur howa chuan kan kalkual zunga kong chu thate chiam lo hlom ma se ruwa tuitlak to lo hnu ani awangin adiak lovin anal lem lova aziom phian kan ti turang ang te kan ti zo a kan hole me chuan khuwa athim deuh chul to choi ma in kan ri ana IB a chuan kan in bol fai ma sate te a cho kan ei khama kan hole me chuan dar sari apel der to sangte hne na chuan karuma ka let le to mai don nang ma in imungam to em ka ti chuan at te ulo mai heta mu vele lo ro ati tlat si dik tak chuan nuam ka ti vak lo nula le tlangwal zin dun kan ni a room khata om dun chu nuam ka ti vak lo ma se a hlau mieu boxi a in son san chu du viau ma ila aruma bok chuan ka om vele tangenge ka om lo na lama chuan ama poina kal ngam meu to lova bathroom chu kan room chunga a oma wangin akal ngam ve tro kani ti tur dang om ta lo chu khuma kan muzala sangte chuan ruai zan homai la ipem ria le ka pe to lo e ka hlau tlat to ati chuan ka chaw e mai chet sual pala hlau om ni zan kan mu thalo boxia eng ma om to lowang ni zan khan kan tong fu mai ani kha I mu thil hnu te chuan ni zana po eng mai hriat to lo kha ka ti a ka driver nen hian du a in kan in nel ma ani ka driver thu in ka om zok zeu ti na nui vur ka za ina thu nial hre viau ma ila ka chaw e ma kalkonga ka mutluk pal ka hlau ve tho boxi sangte I chuan a hlau hle ti po hre ma ila ka nial mai kha tha jok tlatani ama bok chuan
ani naktu ka ma dewa kan chuakang kan thlen ma chuan kan om hadam rei ve dewanga hatia ole tia changin muturin ka inbuat sai zui ngal kamut nu chuan abial panen anla inbia darkar chan ve deuh tho an inbia chumi nu chuan ani po amuzui le ta ani kamu hil chu zantanga kamu hil ne na in anglo ka ngar mut deuh tlata thin thi in kamu hil thei tlat lo ma zana kan thil ton khan ril ru alu a hne deuh wang po ani mai thei sang te i ron tre thot ria chuan ka har hlol mai trap truau chung hian min ron pana min ron kuwa deuh choi choi ni ber ngatinge ka ti chuan trap deuh pur chung hian ka sama min kek ho ang ka ti ai du lova nang ma wang vek ati chuan soitur hrelovin ka ngoi reng amai muem ka ti chuan mulo kamu hil tran deuh chawa min ron kek vak ati triawa ka khongai boxi hanti vak ngai na haom si lo ho arot laya kalu ho pui mai lo te chu ka in thiam lo le hnu hno a kan ho mai dona mi ka ti la in angam le to si lo keima in kamungam to lo ati tlat mai boxi sana ka ena dar somvel chau alani si a hantlai warngot la chu atu ka ho tur kan ni awangin kalkong la athui si kamut na hian mula imut na khan kamu jok mayang ka ti la in keima in kamungam lo lom ati boxi arizai chu la in ka khuma chuan ka mutira mutdun la chu a hre ve tho boxia a buai thla khop mai mulo ve ve mayang ngen chan ka siamanga kan thu ve ve mai don nia imu thil theile imu hilanga I theilo le imu hil lovanga ani mai ti in ka khuma chuan awang zong in ngen chan ka siama chu chu ngengin kan thu ta ni ama la anong wak mai boxi nen a hre om khop mai mi pa ho chuan in hrethiam mai in karing reilo te a kamu hil zuya ka thut dan chu anom lo e mawangin kamu le tange nge sang te chu in thlashung devin a thut lai war ta thak engma har satna kan nei zui to lo ho konga po alung oi vak lo ti hriat takina tum deuh bar renga amut kham lo boxi nen bia ka hre om lek lekani heti la hian phone hi anei chu ka nei ve na in camera le thil dang play na engma a om ve lova sang te I ero chuan phone changkang dewa neya thom kan hriat te po kha a then then chu arikota ma se akol ngam lo wangin a delete le ngal dayani